Hela hianin restaurant an honga egg roll an siam ani kan ei don ani mo kapi engin dor ming hi zunte khoge kaptea son ka thel do la ta ka la me ka kapte engei tia tia kala la zuntei son engei ei don egg roll khoi lampang dor ming in order thầy riat mo thầy riat tao mà min đi Tunte ai ven phalem phai veng en thi nghe này yang thing pui tên lum do nem lum don lawang ka sen eng egg roll nghe kha veg nghe beef nghe pork nghe chicken egg roll mo chicken biryani egg roll ni mo atu om sauce ka tel lo ka sauce te tela ole tu na hianin pizza te oma he hi engzat man nge kapte samthum mo khogein fanu kha om tak de ya ka sen ya la ka nu luya cheng me indil khwa pa sangha te lian to lian to mo sangha in haya dilin khwap to mo ni ki din dila te min shwai ula ale chuan tuna chan restaurant a chuanin Pokemon poisa ini leidon ti na ni ta tro zonte kha egg roll an leidona engzat man nge egg roll chu kat mak ro le alai ta ka kha pakhat som ni nya pahi som thum pakhat som ni anya pahi som thum ada som ni da wa ta na cắt pop rồi lên cắt thấy đâu nè bữa hẳn cắt thèm pop pop egg roll đánh đầu egg thì tôi nói thế phải mua tùy mẹ đấy mình egg roll chứ mong khá là khẽ số ali palang phải mua ZUNTEII hi để in xem phải đâu thèm hi in ra mà ăn zir chín mì nó bằng tê tên in xem phải mua chung các loại ăn chín khá egg thì rồi gì khơi mò nang po egg khu egg tum teo egg roll ni box ya egg clear ở boy thak me cái sẽ kia ngay rồi cho đợi cho in ram hi Vietnamese min ni in nam eng nge India na nge mizo mo mizo ne na min ni mizo kaptera ma mo tu yem khoi mo lo i ve chinang chu very tasty. Atu yem nang zunte. Sauce kan pel sok sok atu veo. Pepper thak Khai apple poi nei cha pizza te khap me ula. thak ka do ka ni Khna hian ZUNTEII hian en tui takin asiama abula lo tol te chu masala sang te chu purin an in te chu tui takin lo hlui thina in siam he ti to lo em mitin ban phakin asiama thianghlim taksi fel fai takin dor te hak thin ni ZUNTEII le KAPTEA te nu pain fak em an rama chuanin in to del tum tat mi an ni engma ti an she lawa milang te ta namal so ni tum tat mi an ni boka an ha tho she lo na hian fakum em boka ni tei le KAPTEA hian u le naw te pon ne ya an thet om khoveng te tan te po hian an tangkai em an u le naw te po hi TV te an hai school te an so tlang valin an puitling ve to em hei mel te poi cha school chot lai an enjoy ve me ka ni ZUNTEII le KAPTEA te u hi hei to na phi hian engin en ki mo au se te WWE mi ani WWE mi yang te khanin anom thina an school chol an hunnuam takan hmang me ka ni chuan ZUNTEII le KAPTEA chuan
anh ấy in nghe xem để mấy cái tụi thế hi anh supply chi na tụi supply thế hi anh phải em mà anh khola mà tụi nãy chuan tụi tầm em mà rồi thế hi tầm mà số mà zing ring boka po na po han du chen en the renga po na han ro so lo te po en the renga he số mà zing em mà order thlang te po check chu ka ni nghe soi du te nem kap te chuan ZUNTEII chu mani to del tum thak mi ni a fa te thom hno te nau te pon te chu a thui thina ama in tuna po hian a thui me ka ni thil thui te he so em a an mani to ka har sat ne le boy ne te an nei lawa an in to del the chin chu sarkar ti boy tum lawin an mani in an ti ve me thina mani to del lut zia le tangkai zia poi mo zia an sia a an thei to pa an pu to ol ngai lo ni om me te hi an thiam lawa thil sang an ti kwala put them thiam na lama po na sa takin ma an so na an chung ka po in to del em ani kan fak a ZUNTEII le KAPTEA te hi ti hian afa te thom no tete thuya thui thiam em thina ni an kut chuak moi tak te an ron phau chuak thina ni pui te lei the turin an phau chuak thei le trep tong tuna po hei amut bu te thui le me ka ni chuan chulai kara KAPTEA chuan an dor chu an nu a man lo wang chuan alo ngak pa buka thil te ai vak vaka KAPTEA chu ZUNTEII chu an pa chuan in hnoi lama lui a khwa pa a lui khwa te chu kan en don ni tu na sangha dil lian pui an siama chuan ZUNTEII point in lama the angin a fa te ta nen chung ko ta na thil tha lo ti a thil thui te chu lo thui zo ta a moi em ani hei hi exact man tur nge cheng za mo cheng za in a shalanga tikhan mo tu ten andor eng mo he ta han KAPTEA som nga a tau mi har lom thui te har sa ka exact man cheng so ole chuan in dil khwa te chu kan en thei to ngem chuan tu na chuan in an dil khwa chuan sangha man turin an kal dona chuan ni hliap nen chuan an chuak ta ni an lim em a sangha ten hon dona wangin lim takin an kala lui lama chuan an kal thata zela hong rule an dil chuan kongka thatak an siama sangha te mi an ruk lo na turin gate tha le kongka thatak an siama thatak in an kal thina an dila po chuanin sangha lo om teu maya khu lo tring pu maya an dil sangha te chu mu nam hle don mai ZUNTEII KAPTEA sangha man tur om to em ZUNTEII lo man ve ka mi a ani tak chu ti chuanin in fa te khan an cheng thi nem helai lui hi sangha dil hi anom hle mai vo ina chuan in khap daya chuan ni tak chu wang chuan hi an dil te po hi achi atla champut maya chuan an sangha te po chu mi suai an lo ruk bo sak ve ka wangin sangha en tur chu alo om lawa lui chau kan en ta ni chuan helai lui a hian thosi te pon tam em a om rei te chi po ni lawa an ho le ngal ta a an lui tang chuan di la tang chuan ho le ta a be dong takin an hong han sangha te lo bo ve ka wang chuan an ril run em an kel tan dek ka an lut le ta a khai an ba khoi thak tak em chuan KAPTEA chuan be dong taka di la tang an ho nu chuan u le naw te chu ei tur te han sem dona be dong na phena limna midang te thil pek khanwa man te em thil ani a han sem le ta ni an u te po chun lom hel ver reu maya an thil siam te an u ten han ei thil chu lim takin an ei hau ta dar mai ta ni an sangha te min ruk sak vek ma se an nu ngai lawa an lim em tho ni tel kal hong chu ei le in te an bei le tana ei le in hen thu pui dek be ne an ni chu mami enge i in don
squash mo Sprite nge Coca-Cola Water. water mo so ano ba ang ve Sprite ba ang ve a khai tui don kha ole khati zong kha voi ta na ZUNTEII le KAPTEA part 2 kanon ti chwa the chu lo ni ta se an dil chu lo tin nan da chang vak lo na kin a dil lo tin nan chan huna kan lo da lang leng o clear to te in zawain bye bye ule